Aw rosemary kung buk tha tawk mai hi kan nei bawk a maw hei hi a rapthlak a nia rosemary hi hii khai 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 umm a va han buk tha teh reng em aw hei hi far te pawh hi kan nei a far bial pawh kan nei nih chu aw hei. He khai a ha tawk ning sa bawk se hei rose hi nalh deuh deuh tuna par mek te la par tur te pawh hei no nalh lutuk kan report sa vek a nih chu hei kan nei bawk aw e ka rose duh tan hei a par dan a par tiat chu hetiang hi nia lian pui chu ni lo mahse a medium a nih chu aw hei par a sen duk hlawrh hlawrh te a eng te a tial te maw. Aw hei rose chi hrang hrang a awm bawk a far bial te far hei hi eng nge ni kha ih hei hi a bial a ni lo hei sang deuh a awm thei chi kha a ni ta maw chuanin hei hi a bial chi ni thung aw hei hi far bial a ni thung ta a a chi hrang hrang lei tur kan nei aw. Aw hei hi fai class bonsai duh tan khan mahse a to ve reuh tawp a maw hei hi kung a lian a bonsai duh chi tan ka rawn ti lang tel mai mai nih chu. Aw hei hi ih ka sawi tak ang khan hei hi ah report ngai tawh lo hei a pot hnim te pawh to vek tawh rei tak kan report sa ni vangin heng hi ah. Hei hi lei tur ka nei bawk a a tam duh tan pawn riposta kan nei teuh aw hei tihian ahh tihian hei a bul lam in hmuh duh chuan hei a buk lutuk a nih chu hei pawm tham laiin a buk ta a heng ho hi lei tur kan nei nih chu aw pot sawm in duh pawn aw pot sawm te pawh awm thei nih chu aw. Tam deuh pawh hnih duh pawn pawt khat duh pawn lei tur kan nei reng a nih chu. Chuan hei hi a tawi buk deuh duh tan maw hei tawi te si tawi buk hlawrh hlawrh ah a sang deuh duh loh tan khan heng hi mahse heng hi chu report sa ni lova report chawp ngai chi a ni a umm china doll chu duhthusam in kan nei aw he khai. Chuan tun tum chu video hi danglam deuhin a tung chin ka rawn la anih chu zau lo chin maw hei hi kawpra fan mawi lutuk hei ehh in zau deuh nei tan chuan kawpra fan inchhung ti mawi em em hi kan nei nual bawk anih chu aw chuan fiddles hi kan ti lang leng aw fiddles hi hei hi ah a video a han tih kher loh hi chu ahh enge hriatthiam hi har a fiddles hi hei bambino anih chu aw. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, zik sarih te nei nih chu pot tha sa thlap a nih vangin heng hi thla tel pot tawh pot pawh thlak ngai tawh lo aw hei hi kan nei bawk a in duh zah zah lei tur awm a nih chu aw hei hi ti hian chuan hei zi zi zet zet aw hei pot lian pui a nih chu hei hi sang deuh ah in a awm a hei. A kung pawh a buk tha a nih chuan eng ho hi lei tur kan nei bawk a hei a bul atang hian a tha tih chu in hrethiam mai ang hei kan tawn khawm ringawt a maw heng te pawh hi lei tur kan nei aw chuan hei hi black zi zi aw hei hi he khaih a van tha tak em buk hlawrh hlawrh mai maw heng te pawh hi la report lo aw hei hi report dawn chuan coco pit leh Parlight te balu balu pawh ngai lo det ut te nena tih tawp khan mai zet zet hi tui an duh tam lo aw. Hi hei hi black zet zet a nih chu chuan hei hi green zet zet a ni thung ta a ni aw zet zet te cobra fan te aw ka la rawn ka rawn la zawr zawr ka buai lutuk a maw kan committee dawn a aw black anthurium te a ni. A mawi hlawm lutuk a maw? Hei hi BOP mawi em em mai hei Bird of Paradise aw. Hei hi a mawi lutuk a heng te pawh hi report sa thlapin lei tur kan nei aw. Hei umm hei tihian mawi hlawm em. Tichuan vawiin chu a run dal a, kan committee dawn avang kan buai em a, chumi pah chuan thla ka rawn la zawr zawr nih chu China doll duh tan te, zet zet duh tan te aw. A tlangpui zawr zawr ka rawn ti lang a, rose te, rosemary te, Far te, Ficus te, China doll te zet zet te, BOP maw fiddles tih te duh in neih chuan min lo min lo phone ang a, hmun hrang hrangah te pawh khan kan thawn thei awi. Umm in zavaiin i hman nuam vek ule.